ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome tun mang la si ajiak tu zo chum pui pa chun zom na reng pui nuin ar pui tui lai a han tal nu chuan khumi le reng pui chu khumi te in lampan chuan an chuak ta a khumi le a thian nu reng pui ten in an lo thlen chuan khunge rova hi ti in khumi chuan anu le pa an zota khumi nu chuan fian thlira ching alkingin tuikhura inbual turin nakalani kha alo hodong tawng alo tia rova inbual hoin in alo lu chuan komchar le ka puya khumi le rengpui thu chu ava hmuwa rengpui chuan rova chu alo nuya rova zan in chu kan ina zan ri ei turin ka som don che a kalo kalani hi ipe huna kanin lama pheyang kanu le pa po in an kom du che a pheiwa tang o atia rova chuan rengpui choya min som mo iwati lo mom ve inin lama chuan kan khei don em ni hei ka man ani mai lom atia rovale rengpui chu an phei ta a rengpui nu le pa in rovan lo mu chuan rova chu rengpui ron som thei mo alo tlawm ngai anga alo kal du lowang ti kan lo hlau dewa sin an tia rengpui pa chu anui hwa hwa rova chuan tlawm ngai phal chin hlei nem rengpui bula chaw ei te chu achak oma lom voi khat a bula chaw ei chu lum hluma po ka hlo luang chu a han tia rengpui chuan kapa rova hi mi poi faka chin te ania atia an nui ho dar dara rengpui pa chuan rova kollen valin mi ron puya izara kan fanu rengpui po alo dam ta ti kan hria kan lom hle ni hanin zot ta zelila engang chung kwangin di nule pa te la neem a han tia rova chuan kapu nule pa kala neya an la thalai khop mai unau panga kan nia a upa ber kan nia nau hmeichhia tle rol pahnih le mipa pahnih kumsawm pahnih le kumsawm ka neya a han tia in venga sial ata mem tunge sial nga ber tin lalpa chuan a han zawt le a rova chuan sial nei chu an om thlo mai kan lalpa po sawn sial chu anga khop mai atia sial lam lalpa chuan ani mo lal sial nga chu lal hausa ani mai chu nangni in sialin nei ve em a han tia rengpui chuan kapa chu idil chu lutu rova tan nuam lowange alo tia rova chu nuya rengpui nuam lo hran lo ve atia rengpui pa chuan rova kan zawt mai mei che ni kha nuam lo ti phanan hmang suang che sial nei lo kha zana tur om lo atia rova chuan kapu sial chu kan nei ve lom nei lo pawh ni la hrawm ka ti chuang lowang atia anuya rengpui chuan rova sialin nei ve maw engzat ngin nei atia rova chuan a pui tleng chin ano te te tel lo chuan za vel aniang a han tia rengpui nu le pa chuan lo meng phok na samaya rengpui chu lo nui var vara chu rova sial kan wanga ve an ti chu rova le rengpui chu anin ena an nui dun takia kia meya rengpui pa chuan rengpui kha in soilu deralo aron tia anui ve hok hoka rengpui nu in chei a han pe chuan arpui tui lai sa me in zanria po por takin an eya sialam lalpa chuan rova ei tu ro o hoi sena zara rengpui po lo dam ta a ichunga kalom hle ni atia anui huk huka rengpui chuan rovan min pui loin tunge min puyang kanu kapa rova hian amo manglama min lo hmu dei tawlawm mania buk lian ate ina an local khan min lo hmu dei tawh thu min hrila a mak viau ani rova nen hian in tawng tura khuanu ruat kan lo ni aniang rova siala chu kan nga na sa mei sia tiro atia anui hok hoka rova chuan
rengpui hian fiam thu duh hi mole keini hnam chawm tlangval chu kan lai che mai dawn a lawm le a ti a rengpui nu leh pa pawn lo nui ve hawk hawk a zanria nei kham chuan rova leh rengpui chu kawmchar lei ka puiah an thu dun a eng eng emaw sawin an nui dawn hawk hawk a khumi rengpui thian a lo lut a chuan ei tawh maw rengpui te chu kawmchar lei ka puiah an awm ani maw a ti a a pan phei a rengpuin khumi lo lut a lo hmuh chuan khumi helamah lo kal rawh a lo ti a an han ti ho nak nak a rengpui chuan khumi rova naktuk chu kalo a lo fer ve ro aw kai chan ka sawm dawn che u ani mai ar ka king dawn em niang a ti a rova chuan kan lo fe ange ar ke na ngai lo mai an kan hne anga ani mai lawm ani lawm ni khumi a ti a khumi chuan di ar ke na ngai lo a lo ti ve a rova chuan khumi engtika nge hawni duang zanin chu zawlbuk ah ka vuriak ve nge a ti a khumi chuan chu ti chu hawng tawh mai ang rengpui kan haw tawh nge naktuk chu i lovah chuan kan lo fe dawn nia a ti a rengpui chuan rova chu a dar an benga rova zawlbuk a iriak dawn amaw mang tha aw a han ti a khumi chuan nui har har pa in rengpui min mang tha ve dawn na nge a ti a rengpui chu a nui ta hawk hawk a khumi nangte chu ka mang tha sa reng che lawm a ti a an nui ho dar tar a rova chuan a pawn kawp chu ipte pui akin zawlbuk lama pan ta a zawlbuk a tlangval ho chu an lo in buan trak trak a rova lo lut chu an hmu duh khawp mai a ala naupang hmel hle naiin a lianin a chak hmel hle mai si mizawn inchuhni khua pawh an ter loh ber kha ani a val upa pakhat chuan rova kan vengai lo zin ani maw a lo ti a rova chuan nia ka lo zing ve lawk anih hi a ti a heti lai hian sialam tlangval chak rum vungah lo lut a palian hle mai a tlangval ho chuan rova leh rum vunga chu hanin buan se an ti ril ru khawp mai a an val upa chuan kawlen tlangval rova leh rum vunga kha hanin buan te u a han ti mai a tlangval ho chuan lo phur khawp mai chutah rum vunga leh rova chu an hanin buan a an chak dunin an hmuh nawm hle mai tuma bah an in phawi kang lova tawpah val upa chuan a tawk e in in hne tawk hle mai a tawk e a ti a an han ti ho leh tal tal a mutzai an rel ta a an han mutran chiah chu vengmung lamah chuan vok a ngek ta ruai ruai mai a thum dawpah vok ngek pawh a reh hmiah mai chutah au thawm a lo awm a sa tla an rawn ti a zawlbuk a tlangval riak ho chuan an meicher lo siam sa chu an chi a an tlan chhuak sup sup a rova chuan a ipte puiah chem tum ak renga a ipte pui chu akin tlangval pakhat meicher chi chu a zui ve a vengmunga puthanga vok sakein a lo la niin sakein vok a put thlahna chu a pe sal a an lo en nak nak a rova chuan tlangval pakhat chu tirawh i meicher khan han en la kalang a ti a sakein vok a put thlakna chuan an lut tam mai a tlangval chu ho chuan an meicher nen an zui a an hnung lamah silai keng ten an rawn zui bawk a luikawr an zuk thlenga luikawr kanin sakei chuan vok chu lo pu zel a rova chuan tlangval meicher chu khawimaw i meicher chu a ti a laksak a kawr chu kanin sakei kalna hnu chu a han chui a a hma lawkah chuan sakei chuan a vok seh chu a lo bawh run mai a a mit chu a lang de rual mai a rova a han pan hnaih chuan a lo rum ngau ngau mai a rova chuan a dinglamin a chempui a keng a a veilamin meicher sakei an pan hnai chu sakei chu a rum ring ta khawp mai a tlangval dawi deuh chuan tlan chhiat an tum a rova chuan sakei chu an pan hnaih leh chuan sakei chu a zuang sawn ta a rova chuan vok chu a nen a bawp ti chu a lo ei nual hman tawh a rova chuan a chempui chu a ipte puiah akin vok sum nga vel tur chu a pua in lamah an chho ta a tlangval ho chuan chak an tin huai sen an ti hle ni an en hrak hrak mai a kawllen val chu a lo huai hle mai a an ti a a tukah chuan rova chanchin hi an sawi luai luai mai ni tukhuan ei kham chuan khumi nen rengpui lovah an fe a
rengpui lo pawh a bu leh bal te lo tha hle mai a rengpui lo chu tho thlaw tur pawh a awm lova rengpui hian a lo chu a lo thlo hne hle ani a bulah chu a lo tha hle mai a rova chuan rengpui i lo chu tha hle mai i han thlo fai hne em em mai sia a ti a rengpui chu a nui var var a heti lai hian vawah sakhi a huk dap dap a rova chuan a silai laiin a zuk ve a khumi leh rengpui chuan rova hian sakhi chu rawn kap se chhun chawhmeh ah kan han hmang mai tur an ti a an nui dawn har har a silai a han rit a dam mai a chu le sakhi kap ta an ti an hlim dun hle mai reilo te chuan rova chu a rawn lang a sakhi chal a rawn pu chhuak a rengpui leh khumi chu an lo hlim hle ani thlam leikah chuan sakhi chu rova chuan an dah a changel hnah te laiin sakhi sa chu an chan a a satui lai tur te chu an hlep thla a kha lo chhum ro a ti a rengpui leh khumi chuan phur takin sakhi sa chu an lo chhum a rova chuan sakhi sa an chan zawh chuan vawa luiah chuan sakhi pumpui a bing leh a check te chu a zuk su a a lo hawn chhoh hnu chuan thlam nam thlak ah a han bawk a an ral angopui te chu a thlir vang pang a sawngah te sawn ramsa an tam hle ang a ti ril ru a rengpui leh khumi chuan sakhi sa an chhum chu an vil sauh sauh a rova chuan rengpui hlo thlawh tur pawh i neih si lova kan zuk in tawl len a ti ber a lawm hle a ti a rengpui chuan hetia kan zuk ve ho hi ka duh a ka sawm cheu lawm hlo thlo turin ka sawm hlei nem cheu a ti a nui har har a rova leh rengpui te thian nu chu ni lengin rengpui lovah chuan an inkawm ho a an hlim hle mai a tlai lam chuan sakhi sa chu khumi leh rengpui chu a in zatin a han sem a rova chuan kei a kap tu nih manah a lu leh a kaw chhung ka changang a ti a in lamah an hawng ta a rengpui in a han hawn chuan a sakhi sa chu han phawr a rengpui nu leh pa chuan rengpui kha eng sa nge an lo ti a rengpui chuan rovan sakhi a kapa khumi nen kan in sem anih hi a ti a sialam lalpa chuan rova hi pasal tha sakap the an tih hi a lo dik dawn anih hi a ti ril ru no no a in an han thlen chuan rova chuan sakhi lu chu an pawh a a kaw chhung a pumpui a bing leh a check nen a han chhum pawlh a khumi pa in a sadang a lo chhum bawk sakhi check an hmin chuan rova chuan khumi sakhi check hi a zah ve hi i thian rengpui te va suah ve rawh a ti a khumi chuan ni dawn tak kan lalpa in a check chu duh ngawtang a lawm hle ang a ti a sakhi check hmin sa chu belin chawi phei a rengpui te chu a va pe a hei sakhi check ka rawn suah dawn chu a va ti a rengpui pa chu lo nui huah huah a a va tui dawn ve in thian paro bazar kan zo ven kan va zo nasa ve a ti a khumi hawng tur chu rengpui chuan khumi rova khazan ina lo leng nge nge ro se han hrilang che a ti a khumi chu nui sakah ka rawn hrilang a ti a a hawng ta a zan lam chuan rova chu rengpui te in a va lenga kawmchar lei kawpuiah thu dunin van lam arsi te thlir dunin an ti ti a rengpui sam chu zan thlifim chuan a rawn chem leng siau siau mai a rengpui chuan rova kan vengah hian cham reng ro aw i bul a awm hi nuam a a hlim awm sakhi salah chu a tui hle mai a a check min rawn pek lah kha ka pa in tui ti te sin u nau kha engzat nge i neih kha ka hrele ke chu u nau ka nei ve lova ke hi ka nu leh ka pa ten an fanu mal neih chhun ka ni a ka nu leh pa awm lo hunah engtin nge niang an lalna hi ke in ka chhawm lo chuan an lalna hi a tawp ani mei dawn a khawdang a pasal nei chi pawh ka ni dawn lova nang nen hian in neila chu ka pa ai awh thei dawn a lo in ngei tuar awh ka pasalah ka duh che ni an ti tawng mai a rova chuan ke ni ang nang ni ke ni ang tan nang ni lal fanu te chu erphak in ni hlei nem i nu leh pa pawh in i tan lal fa padang an hual tawng chu a ti a rengpui chuan ka pasal tur chu ka thu thu ni ka hmel duh zawng leh ka hmangeih loh chu ka nei lovang nang hi mihuai sen palian leh hmel tha ka duh zawk tak i ni ke chu thu hi ka zep ve trit tet ngai lo ka hmuh tir chia tangkhan ka duh che a khumi hnenah lo leng turin ka chah chia i lo len ngam leh ngam lo ka lo thlir a huai sen takin ka pa hnenah khawnge rengpui awm i rawn ti kha
ka pa pu in angai sang hle chesin mi huaisen manin ring tok tak ani ati chesin min du ve te ni chuan inu le pa te hrila palai ron tir ro kanu le pa te kalo hrilang ati tamaya rova chuan a ril ruin rengpui tlu kanu la hmel tha le pian nal ala hmungai lova rengpui hi chu nei thei se chuan a hlim hle ang ti te a ingei tua rova chuan rengpui iti tak tak ani chuan kanu le pa te kalo hrilanga palai chu karon tir nge ang atia rengpui chu hlim ti hret takin anui har hara rova ka ti tak tak alawm atia rova hi rengpui te khuah hian kar khat lai a chama rengpui nen hian an in kawma an hlim dun em em a rova hawn alo hun chuan an khawkawt chhuah thlengin rengpui le a thiannu khumin an va thla a dam takin kala kan in hmu leh vak dawn nia an tia rova kal chu a liam thlengin an thlir a rova chuan an venga han thleng chuan anu le pa te hnenah an lalfa nu rengpui hmel that zia leh fel zia te a hrila in nei an duh thu a han sawi chuan rova pa chuan eheu sial lam lalfa nu te chu kan er phak dawn em ni lalfa nu tan chuan lalfa pa nga tasin an duh ang atia rova chuan an lalfa nu rengpui chuan chutin lalfa pala ma ngei tawh lo ka duh zawng leh tha ka tih lo chu ka nei lovang kanu leh ka pa thu pawh ni lo palai ron tir rawh kanu leh ka pa pawh kalo hrilang a tisin atia rova pa chu an nui hawk hawk a lalfa nu dik tak ani chu sailo nula hi chuan thu hian peh hel ve trit tret lo a an sawi tlang rawng mai zel a sin atia an nui hawk hawk a rova pa vek chuan tak tak ana rova chutia lalfa nu ten palai ron tir rawh ati chuan palai chu kan tir anga ni mai alawm kan lal upa pahnih te hi an fela kan tir dawn nia lalfa nu manah chuan sesawm emaw sesom hnih pawh ni se kan tlan chhe lovang lo lungai su zan in lamah kan upa te pahnih kan kawm ange atia nikhat chu tlai lam ni tlak hmain sial lam khuah chuan mikhual upa lam pahnih leh tlangval silai keng an lo thlenga lal in lam an pan dinga lal in an han luh chuan lal leh upa ho chuan zu an lo ina tlang au pa in arpui tui lai alo pawh a chutia mikhual an lo luh takah chuan an lal pa chuan eheu kha khawilam khual ngei ni alo tia kawlen upa te chuan lal pa kawlen lal upa te kan ni e thu pawimawh a be tur che in kan lo kal ani min lo mikhual theng chu maw an tia sialam lal pa chu hlui huk huk a thei tuk e lo thu ro u upa zu hi han thlit ve rawh atia an tlangval ron hruai chuan ka pu ani ka kal tak nge ka thlen in tur lam kan pan ange atia sialam lal pa chuan tlangval khawngei thlen dawna ti in a han zawt a tlangval chuan nula khu mi te ina ka thleng dawn atia a chhuak ta a sialam lal pa chuan tlang au pa karpui tui lai pakhat saw talbel rawh hei khual tha kan thleng ani hi atia nui huah huah a zanria ei lo hun chuan sialam lal upa te leh tlang au pa te chu an hawng ta a zanria ei te a lo hun chuan sialam lal pa chuan mami chawih han siam te atia komchar le kapui atangin lalfa nu rengpui chu a lo lut a lalfa nu rengpui lo lut kawlen upa ten an lo hmuh chuan an phu zawk mai a hmel a thain a pian nalin a lian tha sia lasi nula an hmu ta emaw an tia an lo en tang hruh mai a rengpui chu ei siam lai chu mit tla dawnin an lo en a zanri an ei lai chuan sialam lal pa chuan in lal ten tha maw in khua chu nuam em bul leh bal te in nga em a ti luam a kawlen upa te chuan kan lal pa chu te chuan tha lal fel leh khua leh tui hmangei thiam tak ani a kan khua pawh kan hlim khawp mai an tia kawlen upa pakhat chuan lal pa i fanu hi a hmel a that hi le ramhnuaiah chuan hmuila lasi nula maw kan ti ngei ang a han tia lal pa chuan nui huah huah nia hei ka fanu hian anu a chhun a a tha ve fu mai anu hi chu tlem chuan a tluk lo deuh a hei ka fanu rengpui nu hi chu a wang lai chuan nalh tak ani a tia rengpui nu chu a lo nui sak a pute u ka pa hi chuan kanu hi fak thei te ania hriat thiam chin nei mai ro u thu dang deuh in lo kal dawnin rova in ron hmu em ti in a han zawt a sialam lal pa chuan in khawtlang val rova hian
kan fanu rilru hi lo akhat bur rang hian alang ka hria ni kala in nei tir mai dawn em ni emmawni kala in nei tir mai dawn emmawni a tia kawlen upa te chuan lalpa chu lo awm kan lo kal chan i fanu hi rovatan be turin kan lo kal ani an tia rengpui chuan chu mai lo kal chan palai ni mo chaw kha i teuh ro a tia a kham san ta hlawma a thian nu khumi te in lam a pan ta a thian nu khumi te in ava thlen chuan mikhwal tlangval an lo nei a khumi khawilam khwal ngei nei ti in a han zawt a khumi chuan hei kan mikhwal hi kawlen tlangval ani hi nangmah rawn betu tur kawlen upa te pahnih rawn hruaitu ni hi a tia khumi chuan kawlen tlangval hnenah chuan hi kan lalfanu rengpui nih hi a tia kawlen tlangvalah chuan rengpui chu hmel tha han ti khawpa mi tla dawnin a en a khumi leh lalfanu rengpui chu an ti dun bawr bawrah khumi te mikhwal tlangval pawh zawlbuk lam a riak turin a kal ta a chutian mikhwal a chhuah hnu chuan khumi chuan rengpui rova te chu an khawsa thei hle ni awm e thi leh dar bakah sial pawh zathum dawn an nei ni awm e kan mikhwal tlangval khan a sawi a kan khua mi hung leh khawsa thei ber an ni a ti sin in nei pawh in awm hle dawn e nang lalfanu bakah lalfanu hmel tha i ni a rovalah tlangval hmel tha mihruai sen sakap thei khawkhat sial ngah ber an lo ni bawk si a tia rengpui pawh hlim ve hle ni zanlam chuan sial lam lal leh kawlen upa pahnih te chuan an khaw tlangval rova atana rengpui an han dil pawh a kal tuang zuih mai a rengpui manah chuan sial sawm an phut a chu bakah sailam upa chuan rengpui hi kan fanih chhun ani a kan bul hnaiah hian awmse kan duh a rova nen an in neih pawh in ka in bulah hian rova nen chuan in sa se awm rawh se zan khat mi chin pawh lo tawkila kamak pa chu ka ai aw a lal turin ka duh ani chutianga ka bula an awm theih chuan rova leh ka fanu rengpui in neih chu ka rem tiang a tia chu thu chu kawlen lam upa te pahnih chuan an hawn ta ni chu thu chu kawlen lamah upa te pahnih chuan an hawn ta ni rovanu leh pa leh rova te chuan sialam lalpa thu chu an han ngaih tawh a haw a tawpah zawng rovanu leh pa pawh in sialam lalpa thuang chuan rova leh rengpui in neih tir chu an rem ti ta a rengpui hi an fa neih chhun ani sia an ngai viau dawn sia chu lowah an lalpa in a ai la awh turin rova chu a duh bawk sia an fapa chu lal ala ni mei dawn bawk sia han duh loh chilah ani lova mahse an in neih atanga thla tal chu an hnenah an mo nu tur rengpui chu a cheng ve tur ani tih chu an thutlukna ani a kawlen upa pahnih te chu an tir leh ta a an thutthleng pawh sialam lalpa chuan rem a lo ti a tichuan ropui takin rova leh sailam lalfanu hmel tha rengpui chu an in nei ta ani hunte lo kal zela rengpui pa pawh lo tar ta a ai awh turin amak pa rova chu a ruat ta a ruai ropui tak thein rova chu sialam lal an puang ta ani rova leh rengpui chuan sialam khua chu an enkawl a khunuam tak a lo ni ta zela an ni rova leh rengpui pawh nupa hlim tak ni in hlim takin an awm ta ani a tawp ta